Ka pu thusawina hun kan pe che. Chairman Pu Silo Remruata Vice President Hunserh min hmansaktu Pu Ricky Lalbiakmawia, NESO Vice Chairman Pu Lalthianghlima President mzp, Pu Chinkhanmanga Thawmte General Secretary leh an thawhpuite zawng zawng te, Hnampual hruaitute leh member te, mzp member lo kalkhawm zawng zawng leh bialtu mla leh Ram tana kan thawhpui vawiin min tawiawmtute zawng zawng inzavaiin chibai ka buk chu a. Kan thusawi kan luh hmain hei Chin Baptist Association North America in helai raltlante tanpuina tur hi sum an rawn thawk khawm a. Government Champhai PS3 te Government Farkawn PS1, Government Farkawn PS2, Holy Cross Middle School Champhai, Government Zokhawthar PS1, Government Zokhawthar PS2, Zokhawthar RMSA Secondary School, Government Champhai PS2, Government Dinthar PS Champhai, Zokhawthar Middle School te an nia, hei America atanga heng school hrang hrang kan unau te kan dahna ah An chhawk zangkhai nan an ti a nia. Keinin kan sem hman dawn si lova MZP Champhai Headquarters in maw min lo lak sak mai turin kan ngen chu a, tuemaw ber khanin min rawn dawn sak mai tu a. Aw Headquarter President tikhan a sem pawhin lo tum mai dawn nia. Awle, MZP nen hian inlaichinna thuk tak kan nei a, chuvang chuan inzinga awmtei nuam ka ti a. Tun tuma khuallian atana min sawmna pawh hi lawm takin ka pawm a ni. Tlem lai khan MZP bul tumin Mizorama politician ei ru lo ber thlanna buatsaih a ni a, kei tehlul hi thlan chhuah ka ni a, ka thil khan a hnu zelah pawh ka nunah thu tam tak a sawi a, min ti chakin min ti huai thin. Tin, kum 2018 atang khan remna ni hi MZP te bul tuma lawm a ni a, Sorkar pawhin a hrana lawm lovin MZP te hi a telpui mai thin. Remna ni lawmnaah hian remna a awm theih nana tha thawhtu langsar te hnenah chawimawina hlan thin a, chu chawimawina chu kum 2019 khan min lo hlan ve tawh bawk. Pathianin ka nunah thil ropui leh chhinchhiah tlak tak tak a thlentir zinga theihnghilh theih tawh loh tur Chawimawina hlu an tling a ni. Kum 1926 khan Calcutta-a lehkha zir a awm, Mizo thalaiten zirlai pawl an din a, rei tawh viau a ni. 1926 Keini pawh kan la piang lo. Khang hun lai khan hnam dangten Lusai tia min ko avangin an mi kohna ang chuan Lusai Students Association an ti a. Lusai tih te, Kuki tih te, Chin tih te leh hnam dang ten min kohna hming hrang hrang te hi kan hming dik tak kan pianpui hming kan generic name a ni lova, hnam dangin dik lo taka min kohna a ni a. Kan ni tak tak emaw kan ti chho ta vak mai lehnghal a hei. A tirah chuan kan ni tih pawh kan hre hauh lo, hnam dang min kohna a ni a. Chuvang chuan khati lai pawh khan hnam dang min kohna hming chawiin Lusai Students Association an lo ti a. Hei hi kan hming dik a nih loh thu USA-a Mizo Day-ah khan ka sawi tawh a. A chhiar duh tan pawh IMPR website ah dah chu a ni a, YouTube lamah pawh en theihin a awm. Hun a lo kal leh deuh a, kum 1935 khan Lusai Students Association tih hmingpu bawkin zirlai pawl hi Shillong-ah din a ni leh a. An President hmasa ber chu Pu R. Buchhawna a ni a, General Secretary chu Pu Lalhmuaka niin sumvawngtu chu Pu Hrawva a ni. Kum 1946 ah Lusai Students Association tih chu Mizo Students Association, Mizo Zirlai Pawl tiin an thlak a. Headquarters pawh Shillong atangin Aizawl-ah sawn a ni. MZP hi Mizoten pawl lian leh zahawm kan nei zinga piang hmasa ber tia sawi theih a ni a, Mizoram pawna din a ni thung. Kum 1938 ah khan LSA chanchinbu an ti chhuak a, mipuite kaihruaitu pawimawh tak niin a hun lai chuan a lar hle. Kum 1959 khan a vawi khat nan hla kutpui an buatsaih a, Mizo i rawm chhuak thu leh hla te vawn hima chawisan zel na atan a ti a ni. He hla kutpui hmang tur hian khati lai kum 72 mi hla phuah thiam Awithangpa Mahlut Vunga chu Kawnpui atangin Aizawl an phur chho a, an hruaina motor zip a a chuan lai ngei chuan MZP changrel sual ngai lo, Khawmual Lawngleng motor runa Awithangpa Senmei lai thain mi hruai vung vung tih hi a chham chhuak a ni. Hun rei tak kan lo hlam chhiah tawh chapchar kut pawh hi kum 1973 khan MZP chuan a thar tho leh a. Kristianna nena inrem takin an kalpui a, mipuiten kan hlut tial tial a. Vawiinah chuan kan hnam zia leh tihdan tha kan phochhuahna hun pawimawh takah a lo chang leh ta. MZP hi a tir phat atangin zirna chawisan kawngah te, Zofate irhawm chhuak tur leh hla humhim kawngah te, kan hnam zia humhal leh chawilar kawngah te a kal nasa a. An hmalaknaah ram mipuite pawh kan lawm a, kan thlawp tha thin hle. Awithangpa pawh a lungawi a, MZP changrel sual ngai lo tiin a chham chhuak hial a ni. Hei kan hnam lam chi hrang hrang hi kan modify chho zel a, ka sawi sual ka chu chu ka dem a ni lova, amaherawhchu MZP ina hnam lam insaw hi chu a original a tak bik a, modification tel lo hian in la ti zel niin ka hria a, hei hi. A ropui danglam ve hrim hrim a ni. Heng kan han modify te hi a tha tho va. Vawikhat pawh Independence Day ah Delhi ah state hrang hrang khan an lam an rawn entir a, khual lam hi an rawn entir a, an lam viau tawh tih ah khan Pi Indira Gandhi khan When will they start? Tin min zawt a, an tan har kha ti em em an zo tep tawh zawk kha a ni si a, khatiang kha kan hnam lam thenkhat hi a nia vangin han modify te pawh kha a sual chuang hauh lo va, amaherawh chu a fir in la chawi nung hrim hrim hi kan fak duh chu a ni. He a dintute leh a hnu zela hruaitute kha zirna tha zawk duh a tui hal. Harsa tak chunga Mizoram pawna zu kal a then phei chu mahni inchawm chawpa zir te an ni a, chuvang chuan an hriam a, an chhel a, an tum a ruh bawk a ni. An hlawhtling zui hlawm hle, Central Service a tling zui ta pawh an tam khawp mai. Rambuai hun thim kan zawh lai pawh khan MZP hian tha an thawh hlawk hle hle. Kum 1982 atanga 1985 thlengin Ban a ni ta hlauh mai a. Nimahsela, zirlai naupang ten ram an hmangaihna thinlung kha ban theih a ni lo. Students Joint Action Committee angin an rawn ding chhuak a, Peace Accord ziah a nih theih nan hmalakna tha tak tak an kalpui a, remna kan neih theih nana a thawh hlawk ber ber te sawi dawn ila, Students Joint Action Committee, SJAC, te kha sawi hmaih chi an ni lo. Anni nen khan theihtawpin remna leh muanna kha a nawrin kan nawr chhuak a ni. Tun hnu zelah pawh zirlai pawl te hi Zofate hmuh min huikhawmtu a ni zui zel. Kan thenawm rama kan unaute thlavang hauhtu, chhiatna an tawh nia kantu, tanpui an ngaih apianga tanpui hmasatu an ni. Assembly report bu atanga tun kum khat chhung maia inhmalakna han en hian thangtharte zingah ram leh hnam hmangaihna thinlung intuh nasain zirna chawisan kawngah te, hnamzia chawilarna lamah te, inpumkhatna lamah te, ram hmasawnna lam thlengin inthawk tam hle tih a hmuh theih. Hetianga ram leh hnam tana hmalakna tha leh tangkai hi intih chhunzawm zel chuan MZP kan zahna leh ngaihlutna hi a pung zel ang. Khawvel hmun dangah pawh zirlaite hmalakna ropui tak tak sawi tur hi a lo tam khawp mai. Hitler-a hun laia The White Rose Movement an tih mai, Hitler-a rorelna rawng lutuk duh lohna zirlai naupang ten an lantir te, kum 1926 kuma mihang te zirna chanvo humhalh duhna avanga South Africa rama Soweto Uprising lo chhuak te, kum 1989 a Czechoslovakia rama zirlai ten an kalpui Velvet Revolution an tih tak mai, Communist rorelna paihthlak a nih dan te. Hemi kum 1989 veka Chinese zirlai ten ram zalenna zalen zawk, ram rorelna zalen zawk phuta hma an lakna Tiananmen Square chanchin te, tun hnai lawka Sweden naupang ten climate change an veizia an lantirna te leh thil dang sawi tur tam tak a awm. Bangladesh buaina pawh khu a rawn alh chhuahna chu zirna lam thil a a ni. Chutiang taka Paul tangkai in nia vang chuan kawng dik zawha a kal zel ho hi a hlauhawm thin. Tute emaw inhampuarna hmun, mimal hamthatna dap nana an hmanrua mai emaw a ni ang tih te hi a hlauhawm. Chutianga hman theih pawl kan nih vaih chuan mipuite rin a hlauh ngai lo vang. Lo phal reng reng suh u. Ram leh hnam rawngbawlna hmun, zirlaite kawng dik zawh tir tura hmalakna hmun a ni. Pawl anga kal dan tam tak pawh hi kan siam that a tulin ka hria. Mahni theih tawk baka inhampuar leh lanmawi tumna hian min tibuai ta riau mai. Pawl sumin a daih bak a hliam a, inkhawmpui leh programme huaihawt te kan ching ta. Midangte hnenah thawhlawm kan khawn a, min pe thei lo palh se a diltute zawk kan phun nawi a. Sorkar a thawhlawm dilte hi eirukna kawngka hawngtu a ni thei. Kan nihna ang takin kan phak tawkin lang ngam ila, kan rama NGO leh pawl hrang hrang hi kan zahawm zawk ngei ang. Tun hnaiah kan thenawma cheng Zofaten harsatna an tawk hlawm a, Mizoram chu kan himna kulh thlamuang taka kan awmna ah kan awm zah theihna hmun ralmuangah Pathianin min siam sak mek. Hei hi i ngaihluin i vawng tha ang u. Vawiina kalkhawm zirlai naupangte zingah ram buai hre phak in awmin ka ring lo. Buai rap thlak zia leh nu nau ten an tawrhna zat sat zia mita hmutu tan lo chuan mita hmutu tan chuan eng buaina mah hi cho chi a ni lo. Buaina hmunah hmasawnna a thleng thei hek lo. Tin, kan ram hi kan hmangaihin kan duat tur a ni. A thatna turin mahni thei ang tawk tih ve ngei pawh kan tum tur a ni. Tuna rawn tlan lut mek kan unaute pawh hian Mizoram tan thil tha tih theih tam tak an nei ang. Central sorkar hnuaia thawk Zofate pawhin tih ve theih an nei ang. USA leh khawvel ram danga chengte pawhin tih theih an nei ang. Raltlante tanpuina kawngah phei chuan ram pawna ram pawna chengten tha an rawn thawh hlawk hle. Mizoram hi remna leh muanna awm nghehna hmunah kan siam tlat ang a, hma a sawn zel theih nan kan tih theih apiang tiin kan ti nghet tur a ni. Zofate huikhawma inpumkhatna leh tanrualna lama hmalak hi kan thil tum pakhat a ni angin Chief Minister Office-ah Mizo Diaspora Cell kan din a, a biak pawh theihna email address te kan theh darh a, mi tam takin an rawn be pawp tawh nghe nghe. Khawvel hma Zofate sang taka chawi kan hi kan duh a, kan thei ang angin hma kan la tan a. Khawvel ram hrang hranga cheng mek Zofaten rawn be pawp ula, a tul ang zelin kan ram tan i thawk tang ang u. Hmun thenkhatah chi peng inhung bingna pal kan nei khauh lutuk hi kan kalpui thiam a ngai. He inhung bingna hi awmze neia kan kalpui loh chuan Mizo hnam min then dara min tei tehtu a ni dawn. Zo hnahthlak hnam hrang hrang te hian Mizo hnam chhungkua kan chi peng hi lungawi takin kalpui ila, Mizo anga kan dinchhuahna turah chuan thukhat i vuang u. Chutianga kan kal thiam hma loh chuan hnam lian leh chak kan ni ngai lo vang. Hnam tia sawi tham an tlin hma chuan Israel te hi chhungkua angin an awm a. Hnam tia sawi tham an nih veleh Israel hnam an lo ni ta a ni. Israel hnam chhungah chuan hnam peng chi 12 an awm a, chung hnam peng te ṭobul chu chhungkua tho a ni. Tumah kha Israel hnam tia inchhal thei an awm lo. Israel hnam kan tih khan an za huap zo hming kan sawi a, Benjamin hnam kan tih chuan Israel hnam chhunga hnam te zawk hming kan sawi tihna a ni. Tuman Benjamin hnam ka ni a, Israel hnam ka ni ve lo an ti ngai lo. Chi peng dang Juda te, Gad te, Ephraim te, Manasseh leh hnam dang te khan unau vek an ni tih hi an pawm thlap. An za awmkhawmna ram bial kha Israel ram chu a ni leh mai. An ni ang chiah hian Mizo hnam pawh hi hnam peng tam takin a siam a ni a, tumah Mizo hnam tia inchhal thei kan awm lo. Kan za min huap zo hming mai a ni. Vawiina kan hnam peng te zawk hi han zir chiang ila a to bul chu chhungkua a lo ni zel. Mizorama cheng Ralte hnam te hian Ralte hnam anga din chhuah tum tlat se, Sailo hian Sailo ram leh hnam chauh din tumin inhung bing se, chhak chhuak hian chutiang chuan ti ve se, Mizoram chu ṭah leh haṭialna ramah a chhuak mai ang. Hmelma tan beih kan nuam em em bawk ang. Mizo nihna lungawia a hnuaia chi peng zawng zawng te chu unau anga kan awm avangin Mizoram chu remlenna ram, ram ralmuang leh miten lenna an lo chang ta zawk a. He zirlai pawimawh tak hi kan thinlungah a cham reng tur a ni. Zirna hi mimal, chhungkua leh hnam ang pawha kan inphun nghehna hmanraw pawimawh a ni. Khawvel history kan thlir chuan hnam fing apiang an ding chang zel. Ei leh bar lamah pawh a fing apiang dinchanna khawvel a ni. Mimal ang pawhin chu chu a dik. Sikul pakhat, classroom thuhmun, zirtirtu pangngai reng hnuaia zir chhuak hi an inthlau thei khawp mai. Engkim hi intihsiakna huangah a lut deuh vek tawh a, chu intihsiakna ding chhuak zirlai nih chu lo tum tlat ang che u. India ram chhuan vawr mithiam ber ber te hi Mizo nula leh tlangval han ni fur mai se chuan kan ram dinhmun hi a danglam daih ang. Kan kalna lamah chuan hnam dangte aiin kan hniam bik lo tih hi a chiang a. Kumin kum tir khan Sri ah Skills India Competition buatsaih a ni a, Mizo thalai pahnih Maximus Lalruatkima leh Emily VL Thakime te chuan an category-ah pakhatna an la a. India ram aiawh France India ram aiawhin France an kal a, Mizorama zir chhuak ve ve an ni. India rama club football inelna sang berah Mizo thalai kan ther fur tawh a, Lallianzuala chhangte phei chu Mumbai City FC captain atan a khelpui player ten an thlang a. Kar khatah cheng nuaih hnih vel a hlawh mek ni a sawi a ni. A kar khat hlawh hi sorkara senior grade officer thla hnih hlawh ang vel a ni. Inhma harsatna kha chona a ngai ula, chu chona chu hneh turin thapui thawh zel rawh u. Hreawm kan tih tam tak te hi chhelna leh hriatfiahna min petu hmasawnna hmanraw pawimawh a ni. Pathian thuah pawh kan hreawmna pawh lawmin i awm ang u. Hreawmna chuan chhelna a siam a, chhelna chuan hriatfiahna a siam tih kan hmu. Chuan lam ngah an hlawhtling ngai lo va, chuan lam awm thei apiang hneh zel tute hi khawvela mi hlawhtling ber ber te an ni thin. India President lar scientist ropui APJ Abdul Kalam khan thlariat vel chauh rim taka inbuatsaih hian kan dam chhunga kan thawh tur hna hna tha kan hmu thei a ti a, a dik hle. Zirna hma kan sawn theih nan sorkar pawhin a theih ang angin hma la chho zel a, tun hnaiah zirtirtu eng emaw zat kan la a, thingtlang lama zirtirtute quarters tur pawh hi tam tak sak kan tum mek a ni. Reilo te chhungin thil a tih duap duap theih lova zirna tih hma sawn zel turin kan bei zel dawn. Sorkar hnain min daihsen lo avangin skill development leh entrepreneurs development te, sports lamah te pawh nasa takin hma kan la chho dawn. Kan thalai hlawhtling tak tak a hlawhtlin tak tak tum te hi kan thlahthlam dawn lo chu a ni. An banah kan kai anga kawng kan kawh hmuanga kan khai chhuak dawn a ni. Chu chu kan flagship scheme hand holding pawhin a tum ber pakhat a ni. Mi thatchhia tum mulbai nei lo then ve mai mai tan erawh chuan beisei tur a awm lo, chanvo an nei ve lo. Mi hlawhtling ni tura kan infuih laiin kan zingah HIV hi tlang hri leng ang maiin a leng mek a, ruihhlo ngawlvei kan ngah a, ngawlvei enkawlna hmun te chuan an enkawl sen loh dilna an dawng mek. Nunphung dik lo avanga natna a tam a, vanglai a thi an tam hle. Nupa inthen kan tam avangin nu leh pa kar lo a seilian kan pung zel. Heng min run mektu thil te hi ram pawn atanga kan lak luh a ni lova, keimahni siam a ni. Anxiety, depression te pawh hi a hluar viau niin an sawi. Kan hriat atana ka duh chu mithiamten anxiety leh depression te hi Thawhrim vangin kan nei meuh lo, awm awl lutuk avangin kan nei fo zawk an ti. Hei, tunlaiah hian kan thih dan ret an han hian nula pakhat a thiin tlangval pasarih thi zel ang kan ni chho ta a. Chu chu han ngaihtuah ta ula, kum eng emaw hnungah chuan nula eng emaw zat khan tlangval kha in inchuh rawn huai huai tawh dawn tihna a ni. Mipa in na daih dawn lova mutiat te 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 kan nula ten inneih a tul hun a lo thleng ang a, kan hnam chu a tlu dawn in tah chuan. Chuvangin mipa te i tang ang u. Office ah kal ila hmeichhia an tam zawk deuh vek a, eizawnna hrang hrangah vawinia chuan chhungkaw ei bel leh chhungkaw chawmtu chu hmeichhia an nia. In fak awm khawp mai. Chutih rual chuan mipa kan tlawm lutuk. Mipa leh hmeichhia in balance a buai mek a ni tunah hian nupui pasal chungchangah kan la buai ngei ngei dawn, hei hi a thleng tan ti tih tawh a ni a, hengah hian mipa te a bik takin tan la thar turin kan chah tak tak duh chu a ni. Tin, kan ram hi kan duat a ngai, thing leh mau leh kan lui te kan suasam nasa a, Kan ramah nungcha te chen ve kan phal ta lo emaw tih tur khawpin kan khawsa duh. Hei tunlai hi khuai lak hun lai a ni a, khuai te hi thlai inthlah punna kawngah ki pollinator an ni a, buh leh bal thar chhuahna lamah an thawh hlawk avangin farmers friend an tih thin zinga mi an ni. Mahse keini chuan an no kan lakna lamah kan hal hlum phiar duh zel. Lui sangha kan bawm a, turin kan hrai a. Dynamo in kan dep a, ramsa leh sava pel ching kan la tam a, nung chi reng reng chu kan ti hlum duh deuh zel mai. Ram kang pawh la tam viau zel, kan ram kan enkawl danah siam tha ngai a la tam lutuk. Thangthar fing zawk ten heng thil te hi rawn vei ula, kan ram neih chhun hi duat takin i enkawl ang u. Kan Assembly thupui hi ram leh hnam tan zirlai te ti a ni a. I hlawhtlinna chanchin kha Mizoram hlawhtlinna chanchin a ni ang bawkin i hlawhchhamna kha Mizoram hlawhchhamna a ni. Midangte kut kawih hmanga he ram hi tih hmasawn i tum i tum rih ngawt chuan i beiseng hmasawnna i hmu ngai lo vang. Nangma kut kawih hmang ngeiin Mizoram hi chawi kan lo tum ang che. Chutiang chuan mahni zawn theuhah kan bei anga kan ram hi a lo ding chhuak dawn a ni. Tirhkoh, Tirhkoh Paula'n Kristiante awm dan tur ti hian min hrilh, Kan mite chu tlakchham an nei ngai loh nan na tangkai thawka inhmang reng turin fuih la, an awm mai mai tur a ni lo tiin hna thawk thei kan nih phawt chuan kan awm mai mai tur a ni lo. Hei ni ril a ṭam ṭan tawh niin ka hria a, ka ti tawp dawn tawng a. Unholding policy kan launch tawh a, chu chu thalaite tan a ni lehzual a ni. Inkal zelna turah. Eng emaw ngaihtuah ro skill lama entrepreneurship lampanga project in rawn siam ang. Tichuan a department concern a online in in theh lut ang. Tichuan an nin an lo en dik ang chung a, chu department in a pek thlak a tih chu planning ah an rawn theh lut leng a, tichuan finance a rawn kal leng a, tah chuan kan lo final dawn a ni. Project tha, sustainable nei, a mihring taima bawk si, belhchian tlak bawk si kha, kha mite kha banah kaiin kan kalpui dawn a ni. Party a induhsakna engmah a awm ve dawn tawh lo, sem lam a ni tawh lo, thawhrim a ni. Thawhrimna tel lo chuan kan ding chhuak thei dawn lo. Chuvang chuan tuna Mizoram sorkarin flagship programme handholding a siam ang hi India ram state dangah khawiah mah in mu lovang. Hetah pawha heti khawpa kan sorkarin min vei a min ngaihsak lai pawh kan ding chhuak zo lo nih chuan keimahnin kan zir lo tihna a ni dawn. Chuvang chuan thangthar te thalai te in dih chhuah theih ngei ngei na turin loan a pung awm lo te, dah kham ngai lo te, guarantor a din rulh a tul pawh sorkarin a rulh sak tur chauhin kan chhawp cheu a ni. Chuti khawp chuan Labour karah, sum harsatna karah kan thalai te tan kan sorkar hian a thei ang zawng zawng a neih chhun ang ang a phal a, a ti mek dawn a ni a. Chu chu in rawn hman remchang a tha hle in ka hria a. Rawn bel chiang zel ula online veka tih tur a ni a, tu emaw sawisak lampang khan awmzia a nei dawn miah lova enfiah kan dawl ang. Thil pakhat lawk kan sawi leh duh chu hetiang lama kal duhin awm chuan tun hma chuan loan an la a ni. Loan an lak khan 35% margin te a thlawnin an dawng thin a ni. Tichuan chengza Loan i lak khan cheng 35 a thlawna hmuh theih dan a awm a ni. Tichuan loan an va la te te a, an la zo a, an rul leh nghal a, a cheng 35 kha a thlawna ei tura kha khami thla lel khan loan an la a, a project ah chuan khawih leh miah tawh lo a ni. Eng hna mah an thawk zui lo. Chutiang a nih na tur chuan miin a thlawna ei nuai 30, nuai 40, nuai 50 te margin money thlahlelin loan an la a. Bank-a thawktute leh a loan latu tur ten inthurualin chu chuan tia an insem thin a ni. Kha loan latu khan eng development mah a thawk lo. En dik pawh a awm bawk lo. Khatiang a nih avang khan Mizorama bank te hian Sorkar hi min ring tawh lo va, hei loan lo pe ru kan tih pawh an pe tha duh tawh lo. Thawk tak tak lo tur, rul hlei thei lo tur niin an ngai vek. Chumi avang tak chuan tunah hian a tharin bul kan tan a, law bank pathum nen tunah hian MOU kan sign a ni. Engkim kan tih tur kan duang ho a ni. Chuvang chuan bank tan pawh sorkarin a rulh thei tur loan pek kha a nuam lutuk tawh a ni. A rul tha te kha chu a interest in rulh that phawt chuan kha kha kan rulh let sak zel dawn bawk chu a ni a. Chutiang karah chuan kan awm chho dawn a, tin thil te nau deuh hlek kan tih duh dawn pawhin eizawnna te nau deuh leh tlem azawng a han din chhuah mai theihna turah chuan cheng nuai khat thleng a pawisa faia inpui theihna pawh he scheme hian a keng tel tho va, chu pawh chu in rawn ngaihven a tha in ka ring a. Tunah hian Korean film te kan en thin a, sorkar hnathawk hmel in hmu mang lovang, eng company emaw, eng chairman, eng president emaw an nih vek khi. Khatiang tur kha kan ni ve tawh tih kha hria ilengin tun sorkar ina ruahmanna a siam hi in tan a ni a. Kum nga a ral chuan vawiin la nangni ho te hi in zinga tam zawk khi mahni ke ding thei thawh nei, thawh chhuah nei, Ni theuh turin tang lo la rawh u, ka lawm e. Lawm thusawiina hei kan chhiar chhuak a, lawm thusawiina hemi hi pek ve kan duh a, a bak tihsak thei kan nei lo va. Lawm thusawiina Pu Lalduhawma, Honourable Chief Minister Government of Mizoram, Mizo Zirlai Pawl Assembly vawi 68na, Mimkut thla ni 24 atanga ni 26 chhunga Champhai tlangsama hun hmanna. I hun hlu tak senga kan sawmna ngai pawimawh khual liana min ṭansak avangin lawmthu kan sawi e. Chinkhanmanga Thawmte General Secretary, Israel Thianghlim President, Mizo Zirlai pawh General Headquarters, Mizoram, Aizawl, Mizoram i ni e.